Ola thiar tu te in zava in chibele ve kole tun tuma hian thulomom tak mai save the date kan ngai thadona kan zai thiam le thla phu thiam em mai ke minga nupui anei do na chu ta chuan anupui tur po hi kan thrachiang em ani TV presenter Janice namte ania January ni riat sani somni paruk ania vein hi chuan zai thiam la phuat thiam ke minga Janice namte te hi January somni paria sani somni paruk khian Amveng South Presbyterian Kauran Hola ani nei don ani te chuan Janice namte tia hriat lar hi apming pum chu Janice dalfam kimi namte ania an man hlan na po vein khan Minister Hlui KL Lianchia in electric venga nei ani bokani Janice namte hi kai ka lo hriat tran tirna chu akum tak chu ka hra to lo sang ni som ni pani nge MGT ya ajat trum kha ania Mizoram mi pui abik takin mi pa te pe chuan in kan star trin kha ania amel po a chhelawa tianga ade ni aron kheng vedon ta hi alom pui ma ti chuan in ke minga hi chu nia kan hrelar towa kan hrathawanga ala te po kan ngai thla tam towa teng hianin anin ma an pani pi khianin in nei tur tak te po anin nei don ni tan ka hria a chuanin teng hianin a the piang mo lompui in nei anin nei lompui tu te pon va troi theila ani po an lom viawang tin kan milar a chan kum thara in nei masaber ani poka chuanin asial ve hrim poka kum thar sani somni paruka kan milar te in nei masaber anni milar lawa po in nei lo toem chu ka hrelawa kum thara in nei masaber kha anni don ani ti lai te kha kan han seile poka ti chuan tam tak chuan in ke minga hi la thara ron ti chuak le don mo kan te ten no pui alo nei dei don na tiang chi tok te pokha an lo oma tu man kan sei lok theilem lowa chuwang chuan in nei ke te po hen kan nei thut thei poka mo chuwang chuan kan nei huna po lom pui turin local vek do nia ti lai te kha kan han som hal du chawani tin hei ai nei tur ate hi an tlangwa chhejok jok to lem lowa ti mayang mo chuwang ania anin mele zual em na la chu ni ta ni hei kum in thau lu tuk kan tiang chi te hei chu he tiang ang he chu tam tak chuan in me hi kan ti chi a thin lo dewa amaro chu kan han lom pui thawa ma se ani na tik taka chuan in hei mi te chuan in me chi lo deu chu ni ti kha kan thin lunga chuan am tho thina amaro chu ke minga le Miss Janice te hi chu teng hian hai an en mai po hianin anin me mai ni an kumpo ain thau wak karing lawa Miss Janice hi thum sari borvel ni kan ringa ti chuan uke minga hi thum koi mo somli borvel ni kan ringa chutiang vel chu ni ya arin dan ani ya karin dan pahilo diklo viau mai thei poka a pan lo no pang te mai thei poka no upa mai thei poka a enga po cholo ni ta session khat komena an kuma ain upat lei viau lo mo tiang chi te a mai che jok upa lo mo tiang chi te ka tiang chi te po han lo omle ta ra ma amaro chu mangai na hian kum hi pi clear chi alo amaro chu uge minga le Miss Janice te chu ain thau don lo ti kha chu hetian en mai po hianin achiang viawin ka hria po ni sela pathian kai hruina donga chung ka hlim tak dina fanau mal tluan choya muingil taka anlo omdun zel theinan du sakna ka hlan ani